Awle hei tunah hianin kan chhuak dawn a IKEA aw IKEA anih chu IKEA ah kan chhuak dawn a hei chuan kan kal mek a ni hei Bangalore ih ania kan kalna hi kawng ania in te hi hei tiang hi nia in awm dan vel te hi aw kan thlen tir chuan heti lai ram hnuai vek a ni a ram ngaw vek a nia in te hi pakhat mah a awm lo a a thenkhat erawh hi chu a awm tawh a saw pawh sawn nasa lo awle hei tunah kan college kawtah ka awm mek a chuanin hei hetah kan thiante ho an lo awm a puipui leh sawmi in la thla lo ve a vawiin chu kha. Aw i va buai hmel ve kha. Hei nia i vawiin chu hna lampang ah an buai a lo thu rawh hei heti lai velah TV kan en E in in nei nuam hle mai a hei. Nia hei vawiin chu E khai. Neuh neuh te pawh an tam ve neuh a TV kha kan en dawn nia kha thu la. Awle awle. Pheikhawk phelh pawh kha a ngai lo ania. E khai in nei nuam e. E khai. E vawiin chu hei ka lo leng ve thung a dika ania hei ka thianpa ania hei an in ania. A nuam ve khawp asin hei helai te hi maw. In in hi fridge te pawh hei an dah ve a mahse tha lian vak chu ni lo maw. E khai. Nuam ve khawp hei. Aw. Kan tam lo maw chhungkua hi maw. In in leng kan ngah deuh hlek a. Aw. House tour nei i chhungte mi heng te hi ni hlawm. Aw bungrua pawh in la nei vak na nge hei thingpui pawh lum thei na nge. La luah la lum thei lo kan chah dawn nia. Kha sitting room lam a ni e helam hi maw. Enge i tia kha Marote vawiin chu eng eng film nge in en a a va hmuh nawm ve aw. Tu design vel nge ni a. Ka va lo kal fuh ve aw vai ho hi thian i ngah riau hian ka hria e khai hei thutna te awm a e kha vawiin chu thian param ke leh te nupa inah ka kal a. Hei hei enge vawiin chu in ti a inleng in va ngah ve hei enge vawiin chu in inleng te hi enge maw function deuh in nei dawn ami keimahni pawh hian nuam kan ti tawh khawngaih nupui thar chu kan lo en ve nge e inhlim maw in nupa chu khawi tv te tv te hian va han nei lian em e ramah hian a zir bawk a a khai hei Maruat te leh Dika pawn lo leng vawiin chu aw an sawm a sawm ve che u mi an i sawmi pawh hei aw Monday ah chuan engmaw i neih dawn interview ka nei dawn hei ka a seih char char e i thiam tawh em khawp mai hei maw dan chu ka la inbuatsaih tha thei dawn ni i tha deuhin i dawn nia ka lo tawngtai pui cheng a e khai Rama te nupa pawh Pu Rama te nupa pawh heta an lo awm leh der tawh mai. Thingpui te min lum dawn em? No awm nghal ti ringawt e Rama pawh kan in luah thin lai ka hre chhuak. Thingpui han tui la va in lum rawh a maw. Thleng tupa Raman enge vawiin chu min eipui dawn ni an nu rawn lut. An innei kum 14 a anniversary ni a. Khi. A thlanga khu khu te khu auto te an tlan a. Dil kam an awm a ni. Aw e dil view te awm a nih hi hei. Mahse tinge motor sawn din char char a. Traffic a zam. E traffic a zam a nih saw. Rama te nupa saw aw an hlim tawh bawk a. Rama te nu. Enge hei hi eng room nge Rama aw. E TV pawh hei. Star an la pawt lo mi. Ah. Hei. Sakte te nak an lut kawi leh a e khai a va nuam ve e dawhkan hi changkang a nia hei chuti maw e extendable a ni maw e IAS sawmi pawh IAS sawmi Tawng thei zet zet khawp mai a ni. Aw. Pi pui pui. E nia a va rem zang. Chi awm em? A hang hle mai. Ai aw. Aw hei kut a sil lawk dawn. Mawrh te an. I insu dawn mi a? Ah i pui pui chah mek a mi? E parda te inzar tawh mi? Thosi thosi. A hei khar rawh kha kha. Aw in awmpui pa mi kha kha. A va fel ve aw. E heti hei lo la mut tun ang hunah hei Khua var tawh tukverh te kha en ta che a en vek tawh kha ka mu tui awm ve nga ti nge chhun chhun a. Tukin zing ka morning khang lang a. A zi lo tlangval pumpa chhun thang thang ah te hmai te han thih teh kha hmuh rawh. Aw hei vawiin chu ka room mah an lo tam hle mai a thian te ho. Hei hetah ka room ah hian an rawn tam ve khawp mai a ka inthiar san lawk mai nge engmaw dikah vawiin chu kan hmeh dawn a. Bawngsa leh kelsa emaw vawksa pawh pawi chuang lo. Aw kelsa ni mai. Ala. Pui enge vawiin chu kan hmeh dawn a. E a va tui dawn ve. Chutah thenawmah sa a siam a chu zawk chu ka ei mai ang vawiin chu aw. Paratha ringawt chu ka lung awi lo aw. Enge Sawmi te an siam ve en ve hrim hrim ang tikah khaw Sawmi te inah choka a va kal ve chin ang. Sawmi enge vawiin chu i siam dawn a. Aw hei hetah maw kan thut dawn. Hei a va nuam ve pui pui pawh paratha i ei dawn muk ka tia. Enge sa an sawi vel leh. Khawi var bual tan rawh ril tang tawh. E dika pawh hetah alo awm leh tawh lo. Aww. Vawiin chu kan puar dawn hle mai a, inthum eina tur kan nei tawh a nih hi. Aw, hei sak te te inah kan lut dawn a, a va buai hmel ve nge kha, va buai awm ve suah suah mai a. A va zia ve in in hi. A nuam viau zel mai ni maw in veng lam hi chu a nuam alawm kha e in nuam deuh in nei nih hi e e naute pawh chu ka hre na eng nge neih tui ber a pawi leh mai awm awm kha a ni mai a a tui vek tho a e khai a va lung len thlak ve maw lung len thlak hle mai a rawn kal zeuh zeuh tur nih hi keimah maw ka thawhna ngaiah tho khan ka la thaw ka la thawk char char ah an nuam thin kha naute in nei mi kha e an nuam hle mai a chhungkaw in leng tawk viau dawn maw hei kawrama te an la awm leh a hei. Helamah daih in lo awm a, a view a va nuam ve kha. Hei chu a changkang. Sakte ko rama te hi an nuam an nei nuam thei sin a Blackboys. E khai. E hei hi sitting room maw a va nuam deng dawng ve hei. TV pawh in nei ngai alawm hei. E kitchen lam. In in hi va nuam em em teh. Lawk tah han lo thu hrih rawh, eng nge ka lo siam nuam che. Eee chhiam vak bawk a hei nih. Hei anih chuan ka lang. Fridge te kha va ho ula engmah awm chuang lo. Fridge te kha va ho ula. Engmah awm chuang lo. Sawmi engmah ila peih lo mi. Thingpui chiah mi. Aw ka siam ve vat teh. Ka duh tawh nia. I va hmanhmawh vel hmel ve kha. Nia hei dar hi tah ka la ngai tawh a. E ni chu hmanhmawh ngai tawh a ni chu. Tinge ni aw in tho tlai a ni maw? E aw hei ka ei mai ang tichuanin ka ei khamah kal mai dawn nia aw i duh leh. E e insuk tur i ngai ang ka thawmhnaw hi ka lo phelh ve lo lo dawn. E a in nu hi kan lo kawm ang vawiin chu a insu dawn si a aw lo insu rawh aw. Engmaw zah in chu kan in dawn a punch maw eh in ngai e AIT kan kal lai khan kan in nasat theih zia aw a thingpui pangai mi green tea lo chu kan in vak lo sin Green tea in leh zel in i hrisel dawn hei Rama leh Puipui te an englo tawh sia Dika nangni hi engtik a in tih ve mai dawn. Hetiang a ti fel ve tep tawh maw?